Nó chal tlang khua khuang lian sanga bo chung changa OMA president Pulute call record kan biak na tu nei lo ngai thang ti khan mo sun zom mai la tho tan ni a riak lut khan ni ti ro chuan a ming kha min khuang lian sang khuang lian sang mo chuan kumeng za mi vel nge ni kum som li bol vel an tin ka sia ani chu pathum ta nam ka ni ti chim ro dik lo chuan enge a bodan chen chin kha an chiri zong bodan chen chin kha min thil thei chuanin avalom don ve kan mi sai kan hriat ve tho ni mo chiang tak chung kan zuk hrebik che chung lawa an chu thole ni tlai an ho da sari da ruk le da sari bol kal bol vel an tin ka sia kami an ho kha thingpui te an in kha a thian te ho ne khan thingpui ina kami bol vela khanin kawa in thiar lo ko nge ati akala an ti mai mo chu zan dar eng za vel nge ni chu da ruk le da sari ti chho bol vel an yang a da che khan lo chiang bik che lo an ni ko an mo ani chu kawa in thiar lo ko nge ti akala an tia an ri na tong chon wa la lo a vakal na po chu mo chun enga phe join tia ai mu phak renga pik po ni chung lo ani chu alo le tak mai si lo chuanin an wangai ven ngal mai ni mo ni po chuan chu atira tak ka chuanin ngai that lo ne me man nei lo po ni mai thaya amaro chu khatia a in thiar vakala kha arei talutuk kha an ngai thatha lo ni thian te khamo chuan an han ko vel kha ani chang tur kha lo to box hi lawa ti chuanin an vakala to slide kha chu lo oma kha an han zong vela an mu box hi lawa an chak ko panglam pangkha alon na an yenga te nu ma ang leng de kha chu an mu kan mu an ti an han bel chiang vel china ma ro chu nu ma po kha thui tak kha lo om chong si lo ko pang ang theng vel ba kha lo om chong si lo mo thlang lampang lui lampang hanin akal thlang nge mani kan tia kan han kan zuk kal thla thlang lampang a po engma nu ma kan mu box si lo an tia ti chuan a kham biao ang te khan an soyamo kham ve ang reng kami an englo na tak ka chu mo ko ve la kha chu a kham ve ang reng khop mai ani chu zan thim noi a chuan mi hring tan po han wa vak na chi kha ani lem lo ni mo ni lem lo zan thima phe join eng po keng chuang lo nga ti ro a eng bera anu chia dei box ya ani chu eng thil nge enge a chan niang enge rin nan deuh tin nen khalai kha rin thiam har khop mai rin dan tak po kan nei lem lo tlang kam ka lo hriat dana khan mo khatilai mun vela bo la mun vel kha engmo ram mi te pon lo soi engmo deuh to na mun ang te khan an soi deuh khan ka hri mo chu tiang bo ruak ang te chu thil om thei te ni me ngem ni te ngai tu ra te khan lo om ve mai me ya ka sa le khalam pang kha chu ka se thui ve che lo wa ani chuan tho tan nia lu tan ni ta te ro chuan an zon tan hun an a thian te pahnih khan eng tik hunin ngen zon tan tho tan za na tangin ni lo tho tan na chon la bo lo tho le za na chon ni chu chu ta chonin an wa ngai ven chu an mu zo lo kha ani ngai thalo kha anon ho chu ka an ti mo ti chuanin an zuk kal thalia an ti
อันนี้จักซัวเจียงตะคันกันโลเชบิกเจเรากันโลจอดเจียงเจเรามีใส่กันเชียดเดเท่าเขาเนี่ยนี่กันโลละจอดเจียงเจเราเดือดเล็กบ่ก็งออันนี้ซัวเด้เขามีเจ้ากลาง OMA ลำคันนิมินละมาเตนโลซงตงอะเตรอไอ้ซงโลตุกินซิงะมีนนโลเจ้าบ่มีนนสิเจ้าว่าซิงกามีนนสิลานี่หลายถอจันดีนี่ตาชวนบ่อินละมาอินไงเวนตาเตรอซิงกามีนนสิลาจูจอยขมากันจะชกงาละนี่จูตินกันโลเชียถอยดานินลุงมวดลำปังเตปอค่ะเชียตีรค่ะอันนี้เต็นกันเสียเงดิเกมจริงๆเชียตีเรไว้ไม่ช่วยตัวเต็นกันยินเบปอเปรงบ่กันเสียติชวนมาลักเซลดานตูรอังค่ะจริงๆรวมหันตีนเสียนี่นักตุกละมาเฮียนินกันชกเพลงบ่ลุงมวดลำปังเต็นหัววินลุงมวดรำละมาใจกันกะลังก็ตาตุยเรียนลำปังจังอินกันสูดเสาชินดอนไงเหมือนนี่แต่กันเตี้ยจะเตียงจนรวมมันกันเสียมอันนี้ดักตัวกตานเบียกจนบ่อันนี้ดักจูเรียนสร้างปอจูอังไอตัวอมเลไม่อังคงไอทากอมเลไม่กะเสียคงไอทากอมคมปะเทียนจาระมติโลตัวระแต่ปอไงละเตรอลุงมวนลำเลสัลกลางลำเตนันนักตุกละมานิสมนี่เลยปฐุมมันนี่โตงะเตรอตาจวนสนรุนปุ๋ยเดียวเต้นหันในแรงกันหุงไอตัวระแต่ปอหันไงละเตรออารมณ์เมปุลุเตรีพอร์ตทักมินเตกวากินกะลอมลุตุเคเลยไอ้พวกกันหลอมแล้วเลย